Awle, duhsak tak ngaihno channel min lo thlir sak thin tute inzavaiin chibai leh vek ule. Tun tum thla hrang leh ramhuai story hunah chuan Luitui hrang leh ramhuai tih Alex Mar thuziak ngaihnawm em em mai kan ngaithla leh dawn a. He thil thleng hi a tak ngei a ni a. A taka thil thleng hi khaw hming leh veng hming te han sawi fak hi a nawm lohna chen a tam avangin ka rawn sawi lang dawn lo va, ngaithlatute hriatthiamna ka dil hmasa duh a ni. Chutih rual chuan khawngaihin like, share leh subscribe ka ngaithlatuten min lo hmehsak leh theuh ula, ka thuchhiate tha kan tih thu emaw Duhthusam chiah lo lai te pawh a awm chuan comment lamah khan min rawn hrilh leh liam liam dawn nia. Luitui hrang leh ramhuai ziaktu Alex Mar mak deuh maiin kum sanghnih pakua khan kan khaw bul hnaih Thiangtlang kan tih maiah chuan kum danga awm ngai hauh lo tuihna tha ve ang reng tak mai hi kawr ruam pangper Kham lung indawh zal deuh atang chuan rawn awm ringawt maiin he thil thleng hi thil mak tak a tling awm e. Mi thenkhat Thiangtlang lam rama lo leh huan nei thin te chuan lawmah lain tui chawi nan ber te hian an hmang fo mai a. He lam rama huan nei te chuan intihtheihpui nan tak hmang mah se, he tui hna thar hi intihtheihpuina chi a ni reng em tih chu kan ngaithla chho zel dawn a ni. Heng thil piah lama thil mak em em mai chu he tui hna thar hi tha laiah pawh a danglam chuang reng reng lo mai a, a haw ngaiin a haw pat reng mai hi a ni. He tui hna rawn awm ngawt chhan hi hriat a nih loh avangin veng chhung mipuite mak tih a hlawh hle mai a, thenkhatin tha an ti an lawm em em laiin Thenkhat erawh chutia tui hna tha em em mai rawn awm ringawt chu an ngaih a tha thei meuh lo va, ei in atana hman chi a ngai lo pawh an awm nual reng a ni. Tum khat chu Pu Faka, Thiang ram lama huan lo ram tha em em mai nei enkawl lai mek chuan a huan nena an inhnaih em avang chuan chulai tui hna thar chawi tura a huan atang a va kal chu Mak ang reng tak hian chu tui a chawi tumna chhak deuhah chuan vengtu ni awm tak, mihring pangngai ni chiah si lo, amah hnungchhawn zawng a lo ding run reng chu a han hmu thut mai a. Pu Faka pawh chuan rin loh deuha chu thil a hmu chu mak a tiin a ngaih a tha lo hle a. Pu Faka sawi dan chuan chu pa tui vengtu ni awm tak, Amah hmuh chian theih leh hriat chian theih si loh. Sam kir bip bip. Mi pakhat lo ding run mai a han hmu chu mak a tih thu leh a thlir reng lai pawh a tui vengtu chu chet pawh a chet eih lo thu chu sawiin ngawi reng hian a ding run reng hi a ni awm a. A tui chawi tum pawh chu chawi chi ni a ngai lovin a thulh leh ta ngawt mai a ni. Nimahsela a thil hmuh chu hriat chian leh zual chakna a neih tlat avang chuan Pu Faka chuan a ruk a fiah a tum ta a. Chutah le, a awmna atang chuan Pu Faka chuan thawm dim zet a veh den denin, Chu pa, ramhuai pa ti tawh mai ang. A awmna sir lam pana a kal mek lai chuan ramhuai pa chu chhak lam panin a kal chho ta daih mai a. Chuta thil mak em em mai chu pen hnih thum vel lek a pen hnu a. Ramhuai pa bo ta daih chu a ni. Chu veleh Pu Faka ngaihtha lo fiah duh bawk si. Mahse a thil hmuh leh fiah a tum ber a bo tak daih si avang chuan a huan lam pana phei a tum leh chiah. A hma a thlir reng tui vengtu ni awm tak ramhuai kha a inher leh chiah chu a thlang lampangah chuan a lo ding run mai a. Pu Fakan rin loh lam daih a chu pa Ramhuai pa ni awm tak an hmu thut mai chu a hlau thla bar lutuk chu a ṭe chel chul mai a. Chu ramhuai hmelchhe zet chuan ngawi renga ding hian a lo melh run reng hi a ni awm a. Chutah a kut lian leh bal zet chu Pu Faka hmaah chuan rawn pharin Pu Faka chu rawn khawih tum ni awm taka a awm lai chuan thawm ri nuaih nuaih hi a rawn awm ta a. Chu veleh chu ramhuai chu hawi letin Chu thawm lo rik chhuahna lam pan chuan a kal bo ta daih mai a ni. Pu Faka hlau rilru harh fim tha vak tawh lo chu a rang rang chuan a huan lam pan chuan chhuk thla in a ipte pui chu la in hmanhmawh zet chuan in lam pan in a haw ta a ni. In a thleng chu a hmel leh awm dan vel a dik loh em vang chuan zawhna a dawng tam hle mai a. Nimahsela engmah sawi lo chuan biak lo ang hmiah hmiah. Pu Faka chu a ngawi run reng mai a. Pu Faka, Ramvachal leh mahni tawka huaisen inti ve tak mai. Khati em em a a rawn danglam haw ta mai kha veng chhumi leh sa ti mak tih a ni reng a. A hnu deuh lawka a rilru harh fim deuh hnu chuan Pu Faka'n an tuihna thara thil a tawn dan vel a sawi chiah mai chu. Mite bengkhawn a hlawhin Pu Faka te inah chuan veng chhung mipuite chu a thusawi hre chak leh ngaithla chak chuan an pungkhawm hnem hle mai a. He thu hi khawtlang a darh chhuah hnu phei chuan mite mak tih a hlawhin thenkhatin an hlau va, thiang ram pawh chu an tih phah viau reng a ni. Hemi hnu lawk hian intih eng emaw tak leh Pu Faka thil tawn vel chu engah vak mah ngai lova lo inti pa fal deuh. Pu Siama chuan thil danglam tak helai Thiangtlang hmunah hian a tawng ve ta a. Tum khat chu thal tui van laia Pu Siama'n a motor a hralh hisapa chu tui chawi tura a zu kal chu chhungkaw picnic kan ti dawn nge? Sawi thiam a har khawp mai. Chulai tui hnaah chuan intihlim ni awm tak hian an lo ri nuaih nuaih mai a, anmahni erawh a hmu thei hauh lo thung. An thil sawi lah ri mum mum siin enge an sawi a hre chiang theih hauh lo mai a, anmahni a hmuh chuan si lo avang chuan Pu Siama chuan chu kawr li awm ve deuhah chuan pipe chu chiahin a motor a pipe chhawng leh tura a buaipui mawlh mawlh lai chuan A chhak deuhah chuan rin loh deuh mai a nu pakhat hmelchhe zet mai. Nau lo awi dur durin a lo en reng a han hmu thut chu Pu Siama pawh chuan mak a tiin a phu chiang hle mai a. Hlauin a khuar hlum lo chauh a ni ber mai. Pu Siama chuan ngawi renga en run rengin Chu veleh rang zet hian a tlan chhe ta a, a motor ah chuan lutin Pu Siama pawh chuan intipa taka tui chawi tura a kal chu chawi ngam ta bik lovin rang leh chak zet chuan in lam panin a tlan haw ve leh nghal a ni. He thil mak tak avanga buaina neuh neuh an neih takah chuan Mipuite lungawi lo chuan helai ram hi lo atan pawh em chuang lovin tangrual chuan an vat ta chiam mai a, a theih ang anga zau chu vatin an hal ta hmawk mai a ni. Chumi hnu lawk chuan helai hmun hi ramhuaiin an chhuahsan ta nge ni dawn ni? He tui hna thar pawh hi mak deuh maiin a tawp zui ve ta hmawk mai bawk a. Tun thleng hian Thiang ramah hian kha tui hna ang kha a la awm leh chhin eih lo a ni awm e. Awle, khati zawng kha tun tum thlahrang leh ramhuai story huna kan ngaihthlak theih chu ni leh phawt sela, he thuziak phal taka min chhiar tirtu Alex Mar chungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a, ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam vek ule, thawnthu dang ngaihnawm tak nen kan intawng leh theuh dawn nia.